Thangruma Thil Tawn mak Thangruma hi palian le in khai thli zai zoi tak mai ani a hun lai chuan sala thei tak ani nge yang tun thleng hian anin bang vela chuan saluro mu tur ala tam khop mai tuna hi chuan au pa ve to hle nge a kumsom kwa pariat lai upa ani to ni ama hi ladam ma se akom tlak wak to lova afapa in achan chin min shil te hi kaziak le don ani afapa po hi kan pa terwal ai upama ani to a ani ero alakom tlak viau mai Thangruma hian voi khachu thla ai po alo ko ho to ani mani ton angin kapu Thangruma thil ton mak tak tak te hi kalo ziak le don ani kumsom pariat mi kani hian voi khachu kan khopasal tha hauram wa kariak tur ho chu eirong bolsak turin ka zui ve a heta kan ram wa na mun hi dam puyani a kan khuwa tanga kal hian dar ka ni vel kal chawani pasal tha hlir pangangut ka zui dona wang chuan kapur khop mai ti chuan kan khuwa chu kan chhuwa san ta a February tha vel hiania awo po avot kher mai tumpang ram kan lu chuan thombeng cheng engma siam lovin kan kal zela mual tere ute rem em mai korteina achia chuan ria bu kan sual ta a kortea tui chu hiatlingin ban phak deuh maya om ani boka chet po ati ol samdon khop mai chachun kan fa kham chuan kan pasal thate po an ram chuak ta a keima chuan buk chu ka ngak rana thingrau lak ol sam deuh te chu thom dim angreng tak chuan kan la khoma zan lama tu tur te chu ka fom lok ta diama ti chuan in ma khwanan ka tia cho te chu kalo chhum lok diama tlaya chuan kan buk ra le lam fing khat vela hian silai chu apuak toy ta tak mai ka hlim ril ru hle a ka phur lutuk chu silai rik na lam chu ka thlir deuh chen mai ani chutia phur taka ka om lai chuan ka chhaka tang hian thing kut jung tang tiat vel kut pha chen vel chuan min ron voma ka hoi chho ngal wata ka en de ureng chutia ken ring lai chuan ka chhak thing buka tang chuan molte bung buk chuan min lo vom le a en chiang tur chuan ka chho thema thom po ka dim khop mai thing buk noi po chu ka thleng chho thuaya a hnuai tang chuan ka bi chawa chingpirinu hian mol chukut pha chen vel hian lo thliaka alo puwu mai ka en tarenga nakina chuan kan buk lama bok chuan a hmui chuan avom thlale ta mi hi anlo ti thei ve thin tak tak ti chu kamit ngein ka hmuta a hmu thei tur chuan thom chu kan chua alo hoirang kher mai ti chuan a thlok son le tanul nula kan pasal tharam wak po an lo ho a arwalin an pali chuan an lo ho ani sangal sum li vel thau mum tha em chu an lo zon honga ka phur le to hle mai chingpirnu chanchin ka hrilang ka ti po chu kalo thei ngil le to a ti chuan sangal chu kan chana a thin le chuap ti lo zong a ko chung dang zong chu kan paya sa kan chan zo hnu chuan atuang cha lai chu zanri atan kan chhum ta a vot boka vilpa chuan meiluma chuan kan thu tha mai ka thil mu chu hre chuak le thutin pasal tha ho bula chuan chingpirnu in min vom dan te chu kan soya an lo oi mia mai a mu chu an lo la mu lo na in an soi chu an lo hre fo to a mu ve chu an cha khop mai ti chuan sa chu a min chuan cho te chu kan ei ta a khua thim to awangin choi kham chuan a vot bok nen meilum kan ai le ta thapa vai bel voi khat beng kan zu zauti vela chuan thlang lampang korte pahni in fin na lai vela chuan naute trap ang mai chuan an lo trap ta chu a voi thum zet an ron ra ta ka chuan kan pasal thakal pui pakhat pathang se hnena chuan chu eng thom nge kan han ti a lau chu ka lau bik mi alo ma se ka voi khat chiat na ani a chulai hmuna note zana ron tra vak chu kre thiam lo dewani pa ai niara chuan sangar rol an ni chu pathum vel bak an ni lawang kan mai eng hi an lo hmu a ron ai ve an cha ka ni chu nakina kan muthun an ron kalmayang a hantia keipo chuan ka oi ve mai ti chuan zan alo rei deuh hnu chuan kan muta a ke chuan pa ai niara soi chu adik nge em ti buk chunga tang chuan ka ngai chang rana kan sarep na mai chem po chu ami tran deuh ta a en chin po azim rai to mai thanglam atang chuan aron ri chhole rak rak thina nakina chuan pathang se soi angei chuan sangar apuila ka tanga tlasang rual vel hi pathum hi kawa hmuta a meilum bula chuan anteya ti chuan ngai thatak chuan kamut thil san ta ni min silfia tu omlo ngat se chuan huailam thil ti amo ka ti nge yang ti chuan atu jing kan han tho meilum bul ka en ve chu sangar hau hnu chu alo chiar ve dap mai meite chu ka chom al le a
sarep te chu ka ip ke na chuan ka thun ta a rong chu ka bol chun zom le ta ni jing cho kan ei kham nu rei lova chuan ka pasal thazui te po chu an ram chuak le ta a keima chuan buk chu ka lo ngak le taran mai bom rang ta na tu ruwa chu kan buk thlang kor le lama mi chu ka zuk sa ta ka thiar chho ngau ngau mai ti chuan nang ta tur chu kan phel dar ta a karo phel pakhata chuan rul trial moi em mai hi ka muta nol mai pakhat mai an ni lo som chuang lai an ni le nga la karo phel chu kan ena pop le kwa reng reng ka mu bok si lo rul chu ka that ta veka anom na ruwa po chu phel chun zom lovin asira chuan ka da a adang chu ka phel chun zom le ta ni ti chuan bom rang pathum vel chu ka ta zo ta a chon hu her zen ria chum hun vela chuan pasal tha ho po chu ngalpui thau em mai vur to ti hriat reng reng sum ruk vel ngot chu an ron hon li a kalom le kher mai ti chuan asa chu kan chan le ta a kan chan lai chuan karo phela rul tam tak ka mu thu le an lu na hnu ma awm mi alo thu chu ka han soya parum lian chuan khang rul kha rotoi tlan deuh to la hnip sia hian an se popa an tui thina chu rotoi thang chak tak chuan a than pui nan le a an lo pian hian a pui se na la ya chuan an lo se pop le a an chuak le thina lom a han ti a an om na ruwa kala da that thu kan soya sa kan chan zo chuan parum lian chuan khoi mo ruwa chu lo la te a han ti a ka pe tha thuwa ya ru lo om na lai chang bik chu aduma wangin hai thei ani lova adum lai chu an ziat fai hlara a chung lama tang chuan kutzung te phel ti alo vel hian khuar bik chu alo om ngeya pon lama tang chuan mu thei ani lo ana chuan alo than phui nan le hi alo ni kalo en chian lo ema wang le adum khan alo no la ta wang khan a kolai chu kalo mulo mai hi alo ni a ti chuan zan ria te chu kan kil ta a sa kan nga to awang chuan atuk lama hon chu kan tum ta ni zana po chuan kan sa chu arep theyang berin kan repa zinga chuan rongpo bol to lovin kan kholam pan chuan kan ho ta ni voi khat chu kum som ni pakhat lai ka ni ve to nu hian keima in karam wa ka buk zawlama chuan ka kala kan wa kwal vel nu chuan sun hlu sakhi na atlan em mai hi ka mu fu ta a chu chan ka tum ta a ka chan na tur chu thingkunga chuan thingpo sat lem lovin ka sui cha chu ka thlunga ka thu ve ran maya reive fe ka thut nu po chuan eng tho ma kala shelowa ka bei chu adong ru tan to hle ani ala ma deu awang ero chuan mun dang pan po chu ka tum chuang lova ka thut ngai chuan ka thua sun lukung lam chu ka bi ngar mai nakina chuan chhol ro ra rik ti hria tak mai hi sun lukung lam pan chuan aron rile thina kalau bi ran mai chu ta ka thil mu chuan min bara khai khop mai sakhi pui hian no te pathum ngot mai hruai hian an lo chuak ta tham maya an lo chu alai vel chuan thom chu are hian are tlok mai sawa chu soilo ran nung ram tak ngial po hriat tur om lo sakhi hi ka kap ve zo to a no an hruai pon pakhat ba khi an hruai ngai si lo mak ka tilutuk chuan ka thli renga ka mia po ka ruat lo an tlat liam thak thleng chuan ka thlir liam taringota an liam hnu rewak lawatang chuan sawa te po an sham le ta nak mai mak ve takani sadang po be sei lo chuan ka ho san ta a ka sakhi muang mu kha an soi tak ngial po kala hrengai mi alo mak ve takani ti chuan atu ka chuan sapel bokin chonulama chuan ka chuak le ta a ma tlaya ka sakhi cha na sun hlu bok chu ka wachang le a ka chan chua le chuan ka shim chu ka tumril rudewa kalo ngak le taran mai ma se chu mitlai chuan an lo chuak ta mi alawa sakhi pachal to tak khilo chuakin ka kap ta ni karam wa chung zong khan voi khatma khatiang sakhi kha ka mule to lawani chu lo po thil mak tak mai ka ton chu kan sapel na tho hian ani a mau tam kum hi ani nge ka thian pa nen zo tui mola kan ram wa na ani a kan thian dun chuan kal tlang lovin asang chuan kan kal ve a sanu tharle chan tu te chu kan bi ani ka kalna lama chuan toito ra tla hi sa chuan an lo bei hle maya chu toito chu chan ka tum ta a korbula om hi ani a korbul toi to chak dewa theitit kunga tang chuan ka chang ta a ka chana hnoi lo ka chuan tui hi atling deuh pam maya ka thut reng lai chuan chu tui chu aron phuan bera a phuan bera tang chuan aron khuchem bok ni hian ka hria ka sa chan po ngai sak lo chuan tui chu ka en renga nakin dewa chuan tui ron phuan bera tang chuan sajuno te pathum ngot mai hi an lo lang chuak not mai tui omna kama chuan an bok far maya tui phuan la chu are dei le ngal sajuno te ngot chu ka en renga
tuibur muam dak chung ve le chuan engma eya in si lo chuan an ron lian tiela sa zo puitlinga chuan an lo changta der mai an kalbo ta ngal diak le ngal mak chu ka ti hle maya chumit lai chuan kan thian nun chuan sakap lo chuan kan ho ta ni ho konga chuan ka thil mu chu ka thian pa ka shila ani chuan mau tam kum hi chuan sa zu hi thil chi sang sang atang khian an lo piang ve thin alom a han tia soi chun zom zelin mani kan thlai hmuna bokbon po sa zuwa hian alo tangtan to a kele mitvel po anei veka meichi ani mabakin a in khai lai ka hmualom atia makve tak chu ani kumdanga chu tiang a om ngai ka sheder silova ka thian panen tho hian voi kha chu kan ramwa ka sersi chang tura chuak kan ni kan si chan tum hi kumdanga chuan sa hian an du hle nge thina hemi tumpo hian kan phur khop mai ma se kallam atang chuan ngai that lo ruk na riau chu ka nei tlat maya ma se ka soilang lem lo kan si chan tur po chu chon her chet vela chuan kan thlenga chan mun rem lai deuh mel pa in sa hnu te chu kan bi kuala sa hnu po alo thar kher mai ti chuan kan thian dun chuan in mu phak reng chuan chan na chu kan siama si chu kan chang taran mai khuwa chu a thatte reng nen chaklama tang chuan hui chuk thli ni om tak tur hi voile khata aron thot hlatawak maya kan chana kunga chuan inwon be angai hialani na chol te chu a phei zong hian an leng ura a khubok nen kan mutoi kher mai ka thian pa nen po chuan kan in mu theilo ka thian pa chuan min ron awa ka that le that lo chu min lo zot ke chuan ka that thu chuan ka lo changa chutia kan in biak zo rual vel chuan thli po chu a re le mak mai chon her vel chewala ni nen hui chuk thli ani ngei ring chuan si po chu kan chan chun zom le ta a nakin dewa chuan safenu pa hi in biani om tak hian an ron in zui thla a an ron rak nok mai si bula chuan an ding ngoi tareng maya an hnar te chu an len wata chaklam chu an han en le sha thina anom dana chuan hlau nei hi an nang zok ka thian pa nen chuan kan en renga ti chuan sia chuan an nu pa chuan an lut ta de mai a thuk vak lo nen an pilbo tawang maya kan hodon thleng po chuan an lo chuak le to mi alawani khatia safia an luwang khanimo sadang reng chu hmu tur emo an thom hriat tur po anom lo lo cham bok chuan kan ho le ta a chan om ang tur khatun thleng hian kan la the chuak